Next button hei helai hi en ula next button kan tih thin kha send button a awm daih hi maw chuan hai ka tia a thlangah next hmeh ka tum a next hmehna kan hmet chiah kha ah message a inthawn daih mai ni maw khatiang hetianga a awm chuan tih tawp dan kha tawi tein tun tumah hian thlir ho lawk ang aw request a awm avangin pek anga tah hian ka lut tawn ta ni maw whatsapp ah kan lut ta tikhan chuan hetah hian. Tah hian ka lut anga message type na khan hei maw next button kha send button ah a awm daih a ni hei hi kan thlak duh chuan back anga 3 dot ah hian kan hmet anga 3 dot ah khan ka hmet anga helai hi setting ah kan lut anga chuan chats tih ah khan kan lut ang chats tih ah hian chats ah khan kan lut anga chuan hei maw enter is Send tih kha helai hi lo in on a ni, a lo in on vang kha a ni, helai hi in off mai dawn a ni aw, off ang e, umm kan biak ang, hei hi hei kan thawn leh dawn chin ang, ah maw hei aw hei maw nichin khan send button kha hai ka ti anga nichin khan a in send tawp ta tiraw hei hai tih hi ka send tawp ta chuan kha maw duh zat zat ti khan ti tawp mai tur a ni aw umm ti tawk ang.